CTV dam Chhan Isua Nen lo ngaithlatute zong te in zawa in thla Krista Isua mingin chibai kan buk le veka cheu September thla kan lo kai le ta tun thla chung zong hian Lalpa Thutiamte ti mangin hun kan mang ho thin don ani ni thar duam tak Lalpan min pele ta he ni duam takhi itana duan le buat sai alo ni reng ti eng tin nge Biblein min hril ti kan zir ho don ani Jeremiah bungsom ni pakwa chang sawm pakhat itana karem ruat chu keima chawin kasia ti hilal pa thu chuak ani chiat na ni lo thilthra in be sei chu in chan theinan karua manani Jeremiah bungsom ni pakwa chang sawm pakhat hian nangle ke itana min tiam chu chiat na ni lo thilthra chaw alo ruwa manani ti min hrila nun hi beidon lai chuan thilthra be sei hi thil har tak ani thina amai ro chu Biblein kan ta na thatur chaw lo chu Lalpan arua man lo ani ti kan hriat na hian tuna la fel vek lo ma se Lalpan ka ta na thaturin ruam man na ane ti hi har le ma se pom angai thin tun kadin muna hian har le ma se Biblein min tiam tlatawangin pom lui angai fo thina voin hi katana ni thaber ni le turin Lalpan ni thar min peleta ti chungin voin ni lengin Lalpa ta na hun mang turin du sakna kan hlana che pathian ma konin ilo tong chayang kan pa vanami kan ta na thilthra chawmin buat sai sakawangin kan lome nangma aring thei tur le irem ruat na ngak thei turin he thu ngaithlatute hiti chakla harsat na ato changin beise na le atana thatur chaw ingai to thin ti hi hril non fawang che irem ruat na nga om thei turin chakna peang che Isua mingin kan dile amen.